Awle, hei tukin zingah bazar ah ka chhuk thla a, ka chhang zuar tur. Helai dawr kai pawh an lo awm a hei, an lo zuar neuh neuh hlawm a nih hi. Tihian bazar dung pheiah ka kal a, dar 11 velah hian 11 pel hnuaiah chhang zuarin ka kal dawn chauh a keipawh an lo la ur a, tunah an lo la siam mek a. Tiang an tei vel mai mai a nih hi, khu thil an zuar ve nel nual mai a hei. Alu te purun sen te purun var te aniang aw hei u thar te chhang zawrh hi kan focus thin ang tihian tihian kan en pah zel mai kalkawngah hian tihian ih thil an zuar thin a kawng dungah inzuar te an awm a in leh lo a inzuar te pawh an awm tho a ni a video ka lo la lawk. Tihian bazar dung kan han phei fang phei dawn chin a ni tihian aw nia video lo dah tawi tih kha ka hmu ziah thin a nia wifi te kan neih loh vang hian video hi ka dah sei ngam lo a chhan chu ih video hi tawp daih ang tih ka hlau thin a minute khat minute minute sawm dawn te an dah ila a rei lutuk a zankhua thak a ngai thin a ih wifi lo ah chuan. Kha kha a buai thlak thin a ka tan current awm loh phei chuan battery hi a heh ve em em mai a mahse nakin a lo la tih zel te pawh kan tum ang a a tha in ka hria aw helai te thawmhnaw te an zuar a ti hian an thing ami hei chawhmeh ho in ti hian bazar dung kan pang a ti hian an kal a hei motor a ri rum rum reng mai a. Vawiinah chuan video pathum vel rawn dah ka tum a hei a pakhat na ania ang a hei kalkawng dungah te pawh thil zuar hi an la awm zel mai a ti hian khu an thil zawrh khu kan hmu hmu em eng nge i zawrh a eng nge i zawrh bawbawm mi eh carrot a 30 maw. Tui dawn chu aw pawisa ka lo pai si lo a hla hi ka hmuh theih loh vang an thil zawrh hi chiang chiang ka hmu thei si lo buai thlak thin khawp mai tihian bazar dung kan pawng phei mai mai a ni hi hei in te pawh an sa a tlabawng hi a khua hi pui ve reuh a mahse kan la zo khawp mai. Aw helai pawh thil zur an lo awm leh a khu amahni hi chu ka ti lang dawn lo va tih lan hian duh lo thin a thil zuar hi an awm zel mai a ni. Thil hi tlabawng hian awm lo hi awm vak lo a awm kim ve viau a ni tih kha min hriat sak ula a tha in ka hria a chuan he lamah hian Burma thil lampang te an zuar a. Hei awm nawk mai a ni tihian kan hmu em sound woofer te a awm a keipawh a tawks ka lei tawh a tha viau mai a zaruk sawmnga man thil ka lei a tha viau mai a ni. Ka puang zel phawt mai ang. An dah zo lo lalrem ruah sa a ni tihian bazar chhungah hian kan lut chhin dawn a ni inzuar te pawh an awm leh tho in ka hria an awm vak lo a ni hi vawiin chu aw helai hi bazar chhung chu ania inchungah kan chho chhin dawn a ni kan chhunga kan han en chhin ang a chuanin video hi vawiin vawiinah chuan ka duh tawk ang. Tah hian ka chho dawn a ni ang ka lang aw eng thil nge awm teh reng en chhin ang aw ni video hi lo dah sei rawh an ti thin sia ka phone hi battery hi tlo lo phone hi tha tawh lo hum hrim a keimah hi ka hmanna ka rei ve tawh kum hnih na ni ve ta youtube atanga ka dawn kha a ni si a eh hei thawmhnaw thawmhnaw zawrhna lamah kan kal ni tunah hian. Ropui khawp mai hei thawmhnaw awm nual mai a ni tih tur awm lo aiah vawiin chu thing an la kual mai mai a ni hi ka chhang zawrh hun la ni rih si lo va tawn zau vel pawh ila in ka ngai t-shirt ban tawn hi nem a vang riau mai tlabung lamah hian nge awmzia pawh a hrelo. T-shirt ban tlawn hi ka mamawh a khawlum lutuk ah hian hak hi ka duh thin a youtube atanga ka dawn hi a zak ka thler tawh a ka hak a ha rawng a thil ka zawh dawn hian a buai tha khawp mai le thlir ten min lo like sak a min lo comment sak a min lo subscribe theuh turin in khawngaihna ka rawn dil cheu a ih ah nia video tawi te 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 ka dah thin a a chhan chu ka phone hian a zo lo thin avang hian nia mahse tih hram hram ka lo tum zel tawh ang vawiin tan chuan hum han nuam vek ule. Tlabung hi in lo kal hunah in lo tlawh ve dawn nia thil chi hrang hrang in hmuh loh tur in hmuh ngai loh te pawh tam a nia bye bye vek ule.